December le somthum pakhat kumsang ni somni chonlamdar ni vela khan San Diego County Law Enforcement chuan call an dong hlel maya chuta ron call to no pakhat kum somthum pasari mi jet yang se chuan apashon kum upalam ni ve to chu abo thuron soin apashon chu damdo ina enkol na treatment le zo hlimhlot ani thote engma soilok lawa abo ri ngo dan tile angai to in a hlau thon hle thute aron soi molmol maya ani na taka chuan kum upalam thrisel lo na engi moni kol hawa hi chuan hi tiang hi a thleng ve chok thina thil danglam han ti hloi tur po ani lem lo amai ro chu jeiti thil ron report dan oki vele a tong kam man dan te an han ngai thak chen chuan ko lo dong tu dispatch officer chuan engi mo thil fel lo riau om tla thian a sheta a chan chu a owa chi aina om mia lo le atong deuh zung pa phone ada le wate chu thilpa ngai ni lo deuh tla thian a hria ani te chuan call chu chin chhia ani hnuwa patrol unit te po chu call local na address a chuan bakal ngal watin an wa thlen chuan jeiti chuan an in kota patrol officer te chu polite takle filfai damrei mai hian alo hmu chhana chu mai ba ka in chung lama chuan engma thil dang lam mi than la tur omlem lo boka nima sila hetiang thil he chu soito ang khan kum upalam thrisel na lama chiang kwang to lo enkol thin ho chung ko hi chuan an ton fo ani awangin thil danglam te chiam po ani lem lawa amai ro chu tiang thil thleng reng thin ni alang phena chuan alan dan angot ni lo thil hi a thleng bele chok thin tho himinia thil thleng po hi chu tiang chu ni in ani na taka chuan himini chau ni lo ama hun rei takalta atanga thil lo in mung to tu man a thleng theyang ti po anrin phak ngai lo thil in thuprap thlak takina aron thin chwa chu ani berta ani jeitiang se hi California lam chuak ni in apa enkol hnuaya alo seliana apa hian theipa to pacha in enkola amamo engkim aphak ang to ka tha apiang chu ti sakin angai to abaka angai sakbe hle china ma se anu laka ero chuan ngai sakna abe se yang amu thangai lem lo achan chu anu hi ama ngei po ril rolama fil lo na nei ni in ama po in enkol chok ani a afanu han ngai saka han tuat wel chu atlin lo ani bermai ma se chuti chong chuan jeiti hian anu chu thlau ka theihnil mai chu adu bi khau lo tlo po biak po sham chu tum chinin a thei changa piang hian a tlo sham zela te chuan jeiti kumsom pali ani kuma chuan anu chuan mi padang tong le in chu pa chu tom meri men ani in anu dewa chuan ani nei sui nge ngia toma chu jeiti pashon ani suita ani toma chu kum upalam ni to in nanget ani ba ka in nga ni tlak tak kan tiang chi hi ania chutiang chuan jeiti nu le apashon te chuan fa mi pa dom tak niin jeiti po chuan a unau pa khesa chu angai na in do takte hian adwata a thei anga tam abula hun man chu adu thin atir lama chuan toma chu jeiti tan po chuan anu pasal thar ani ve maya chung kwa ami emo pa emo angin ain shan lawa anin somna po chu chutiang bak chu ani lem lo nima sela hunte an kaltama anin munguna hunte an man hau fo nu chuan in ngai na chhawe ta in to mangi po chuan jeiti chu ka fanu ti in a kauta se a case at school assembly masabira anu in atel pui theilo ti a sha chuan jeiti po chuan in jol nge angai ta ti chu she thiam halin aril ru asiam fila anu lak lo em ba chuan onau pashon case ali a pashon tomate en kultur chuan an bula chen be chu atitluta ani ti chuan chu ta tang chuan jeiti chu chung ko en kol tu ber na chawin in chung khur en kol le anaw anu ina angai saklo em en kol chu akuta chuan tla zelin ke sata ngei po no din hun achel ani tabira tin anu omdan diklo ril rolama chiang kwang lo tul bok nen in chung khur le case en kol chu jeiti le apashon kuta chuan atlawek lo theilawa chung har sana le engemo neu an han pal tlang don chuan an pahni in kar chu siam thazelin anin ngai na zol pha ba ka anin somna po chu a ngit ve ta tiala jeiti tan po chuan apashon toma chu apa pahni na anu nun chiri boilu tuka wanga ril ro ha taka a omlai po a hnem tu le in nga na tlak tak apa pakhat zok ani a anu ril ro lama har sata nei te en kol na lama da ani hnuwa po
JT chu tomale case ati bula chuan ala cheng chhun zom zel ta ani le chuan JT kum som ni apel deuh nuwa chuan in thara nun bul thar nei turin anin son le ta a unau pa case en kol le in chung khur en kol po chu akuta la tlaringin nau pangte in nun inang lau tak patni amang ani bera pakhat zoka ama hring tu apa mangai le duat taka ngai sak em tu bula oma pakhat zoka ero ama hring tu nu ama ngai sak reng reng lo le duana lan tir ngai lo chuti atni in achung kwa po a en kol hei thelo awanga nula nau pangte ni chunga nu mo phurna lo theilawa lak ngai siam tu a ombe le thunga apali anu te in chung chu ain anglavin ain letling thok ani bermai kumsamruk palimi tomiri men hi Salani Beach Coastal City Sunday go cheng ania asia te soidan chuan tomachu pafelle in wong takni in an soi fapa pathum ani to a ma se ama chuan fa pali ka nei ati chin jeti hi ada sangai lawa ama fa angmai anga in midang bula asoi po hian fa pali ka nei ati mai chin ti chuan hunrei tak chung pamchi cultivation a athok china kumsang ni som pakhata khan ai zona chu thlak le in pheng phelep khoilama ain leta chuta chuan ama anga chutiang lama tui ve nen chuan thok donin pheng phelep farm an siam ta a chuta chuan plan pheng phelep hip khom thei bik chi siamin an shal le mai zela chu an sum dona chu a hlotlingin a bik takin pandemic lai vel mi puinol pui in lama kanin khung tama kan huan le in bul vela te hun tam zo kan man lai phe kha chuan chung pheng phelep hip do bik tura ti danglam a plan de chuan shal akal zol bik emema chu ai zona chu nuamati in a farma a plan song song de chu uluk takin en kola heiba ka hian ne charlam po angai na in a thori mate chuan mi ngai san a hloi mem bok ani chu mai lani lo a customer te po hian an fakhlomin a thopui te la chuan an za ba ka an ngai sang hlom em veka pachatak le hlotling mi om tak ni na lang amai ro chu ami mal nun ero chutianga hlim om le nuam ringo chu ani bi tlat lo toma chu a hrisel lo ve reu thina zu alo in na sat ve thina chuan ron thing le tin a thin le alung lam chu a thato lawa dam thawo le na po har san na om lawa thokmol mol ring anga alan lai chuan doctor en kol na chu la ve rengin dam doi chak tak a reng chu angai boka te chuan kumsang ni som ni toplama phe kha chuan ami chu zai angai ta hel mai hetia amit an zai lai hian khwa mu tha theilawin reivak lo chung chu oma chutakara chutia mit fialawa aum lai mek chuan trupal hlavin damdo ina a om tur hun bituk ai re chu a om angai phangi ki a heti lai mek hian in lama jeiti po chuan engkim chu amo phurna akova lo ngatin apa om lo chung chuan alo enkol ve beka tin engtika emo apa chu damdo ina tanga alo chwa huna tan ti in engkim chu alo bo sai diam ba ka apa chuan ama main in chung khur enkol zong song chu ati theilo tur sia a chiang bok nen ati thei tok lo ti ve chu sheum ti na po ane ngai lawa chu mai ni lovin anu te ina ain son lo atang to khan jeiti chuan in chung enkol chu akuta da tu pin an pa fa chuan an ti tur chen chu an chiang hle boka a zia bera chuan apa in chung khur enkol nan sum le pai a thoa abak in chung lo enkol chu jeiti na ani ve thung ani nima sela hetianga mani mo phurna ve ve an hlin lai le an pon lam lan dan maya po pa ngai taka an nun mop mop lai chuan chungril lama ero chuan a thalo zonga in hir ngona chu ain mung ro chho ve hret hret a zela jeidi chuan a phur zo tok aya tam mo phurna akova chuan atla ni sha in chu a chungwa enkol zong zong chu atan arit ma ma ni in a she chhauta a chuti lai mekin tomala aila sang tul tul mai boxi a una pa khesa pa zok ani sungin ani tin mamole a tol zong zong boy pui sak tu chu ama jeti a fashion zok chu ani loya chutiang angai to chang chuan alung oi lo ro ve thin ta hle maya tin pui an ngai na le an mamote an shil renga ma se ani ero a tha em enge mamo anei ve ti ero chu an zotin an ngai ven ve ngai mia lo thong chutiang rengota nun chu sheom atir ve thinin ngai sakle duat le thlolawa an du an mamo ngai to sak fel tu ang rengota an en chuan atilung oi thei bik to lawa chu mai ba ka to mala chuan ama hring tu pa apa chanchin chu sei chok fo thinin
apa bula cheng to lo ma se jeiti hian apa hi ala hmanga em ema aza in angai sang hle boka tin apa khan thataka en kolin mizaum le nung changmoi tak nei tur hian ate te atangin azratira ado tin ngai sakna po kha apa laka tang khan adong tha em ema engtiklai ma hian a hlam chi angai lo ba ka pui angai na apyanga hian apui bok thin ani nima sila heti lai mek hian apa shon to mala chuan apa chu angai na ngai lova chu chu thu boi po atum ngai heklo chu a chapa jeiti pa le ama chu inte khin fo thinin apa aya a thazok na chu asoi long long fo maya nima sila chu tianga jeiti shiata ama shing tupa asoi che fo mai chu jeiti chuan angai thei vak bik talo in chung khur mai ni lo jeiti ril ruwa thleng chuan apa chu loalan atum ni ber hian jeiti chuan a hre thina chu mai ba ka a hriat laia apa asoi che fo mai chu jeiti chuan ngai theilavin apa chau ni lo ama po chu aza pa lo wang ni ber hian a hretel boka chutiang chuan alung oilo na te chu chungrila in mung chhotan zelin adin hmun de chu ngun takin angai to chang chhota a nima sela chuti maya an in han chwa san rom rom ang chi kha chu ti chi ni in a hri lawa anu omlo owang khan anaw khe sala chuan en kol tu ani silo chuti rwal chuan tun ang din hmun renga chu ina chen ve reng la chu harsa ati be tul tul box inen in ngai to boy tak chung chuan omle ri ta phota chutiang chuan man mo chung chung ni lovin ngun taka ai ngai to thatle nuwa chuan ari ru te asiam fil le a chuta chuan ngai sakle duat ani ve lo na hmun mani po in duat man lek lawa a thorim na le atang kaina te hlutsak ani ngai chong lo na ina ril ro shom taka chen ve reng ai chuan ama ta na a hun man ve to a mani in duat ve thei to tora nun tan thaturin atopa topa chuan chu in chu chho san tur chuan aril ro asiam fil tangi ngi ani amai ro chu chutia an in a chho san nuwa po chuan anaw khi sale a pashon to mate chu ala pe pop reng thowa an chen haulai anga in po kha ni to lo ma se thatakin an la in berenga jeiti po chuan nun bul thar tana e zona lamte ngai to ve adua tam tak mani tuina le chak zong po ti thelawa om thin ani bok nen chutia a han tla sang ta chu thobeng deuh hok hian in sia a chu mai ba ka ama nge chuan ama hun tor te chu ngai to be thei to in anaw khi sanen po khan anin kar engkim chu ala thabok nen an la in pi pop reng reng china nima sela apashon to ma ero chu ama ang khan apo bak to lo thung ma se chu chu jeiti du dan ani zok ma thung ani te chuan hun te chu kalve zelin jeiti po chuan in thar alei be thei ta hlova chu in le thar chu apashon to mate chena atanga hnai te omni in veng khata anom haule ta chu ni a an tumlok ni lo ma se chutia veng khata in hnai taka an han om haule ta ka chuan anin kar po chu that phali in anin pole phata vyau zoka atir lama chuan konga in hmua in biak zeu zeu an chinga chu chuan choya in somna thleng chuan hring chuak le in ama a an chen haulai ang khan anin po chhole ta vyau hloma heta hian an thian tha ti le an hmel sha te poin anin kar chu a tha hle nia an soiba ka engma in sia thiam lo na emo a om po an sangai lova chuti lai mekin to ma po chuan jeiti chu aduatin amala a hrisel na te alo thato lova ni tin a chak lo ve tul tul boxinin chutianga jeitin theitop chwa a pui zui zel thin chu alom ve tak taka jeiti po chuan ama a alo lung oilo na thin te po kha engma tilang lem lovin pangai takin na om ve maya thinjim na emo lung oilo na emo po nei angin a om ngai lo alandan maya chuan tun ma a an chung ko pangai anga khan an let le ni berin a hriata amai ro chu jeiti chungri la hian enge om che ero chu hriat ani lo thung ama ang khan pui an ngai na laya apuya ti tor tol ati sakle mai zela ma se ton ma a hlim takle in hong taka ati chin ang khan om to tlat lo chu ai chuan a tola wanga ti ve top ngai sak tak tak na le phurna po omlem lawa amo phurna nia ngai to phi ang bir zok ani te chuan kum sang ni som ni kum top lama khan to ma chu damdo in lama in en kol in adam chhowe meka chuti lai mek chuan jeiti po chuan adan pa nga in toma in chu loti fai sakin dokan pakhat chu a shufai molmola chutia dokan shuwa a chet vel na lama chuan abula computer om chu awatok chetel ta zawa computer la chu sleep mode maya lo omani awang khan
screen chu aron engal ta pop mai chota a han en chian chuan mak ati in athil mu chu oi har ati ta hle maya chu computer a chuan ama jeiti thalak nge chu lo omin tunma abial pa athon thalak saksi ve tak mai khati laya abial pa tan leu lewa athon aruk the angbera athon nge kha chu computer a chuan a mutamaya chu vele makati ru tuk chu dingmar ngal zutin computer chu amil reng taringota a musol mai ani lo mo tia in ngai tole in ami te chu a han noi ngela nima sela a musol haulo chu athalak midang mu atana adu haulo tur chu computer background atan chuan toma chuan lo mangin screen a chuan cheng em mai hian alang ko mai si in engimo technical error ompal wang nilavin a pason toma chuan chu athalak nge mai chu a computer background a chuan alo mangkwa ni ti a han hriat vi le chuan arin phak ngai lo lutuk thil ani nen ril ru boy le ham hai tak chung chuan a thler tlok mai ani anin chung an chung kwa tia alorin ngam ve em thin in chung ange chuan midang mu atan po a adu ngai lo le mu po an mu tura ada chwa ngai lo abial pahlui ti lo chuan chu tiang thalak chu ani ni ti po an shelo nia angai thalak nge mai chu computer background na alo om ko tamai si chu ze chuan aril ru ati boi ta nge maya angai to na chu mun shan shana chuan wa kwal ngalin engtin nge chu tiang thil chu toma chuan alo nei the mai le engwang te lulin nge chu tianga a thalak saksi tak kher chu a computer background na chuan alo man le ti in thil sang du chu angai to ta a tin toma a mu da le a en dan chu a in thlak ngal chiang hle boka chu mai ba ka thil thleng pal thei dang de chu ngai to kwal ngalin komtling lo ani lai te khan thil thleng a hriat lo hi alo om rengangem a thalak te hi a hriat lawa lak ruk sakte alo omangem ti te chu angai to chuan a boi te em a mun tin kil tin chu angai to kwal lo theilo chota chuan in ngai to harin computer chu a thu chil ngal nuwa folder sang chu hong kwalin hidden folder chu a hmota nol maya ma se chung ho chu password shan manga lok vek ani tla thong password chu a han risk kwal leta a chuta chuan wani thlak takin arin lo deuh hian a risk bo tlat mai chu aran voltage mi pakhat ming alo ni a folder chu a open theita ani te chuan a chunga chuan ama thalak clear mai chu lo omin a kumte te a alo in thliar shan vek mai pe alama thalak naran le ama hriat laya lakho ani reng lawa ain bol lai te a bedroom a om lai te a thom no ain thlak lai te chu tiang thlir mai chu alo ni si makati in oi har ati tak zeta chu mai ni lovin thalak tin mai chuan ti tim oi wai thein chuta a then te chu hidden camera manga lakani ti po a hriat thei boka rap thlak ati tak zet ani ber him nia in sha a zalen taka alo chena thin ina chuan alo him ngai reng lo ani ti ngai to na rengot po chuan atilung oi lovin athin atrim ema tin hetia han en mai hi chuan midang tan ero chung thalak da chu internet lama thalak kan mu fo thin ang ho pa ngai hi ani maya ma se che te chuan chung thalak da chu ama ani meo wangin le atha anla ti po a hriat mia lo la ya aru kala kani te chu a hra chiang ema apai jama te room chung ain cheidan te apian zia song te chu tu dang ma ni lavin ama nge ni ti in hai thu om hek lo le chung athil mu chwa wang chuan aluak te ron chok ngulin tin na le rap thlak ti na nen a thota ko ka chutaka ra folder thar a han honzel nu a phe chuan image thar lo lang piang mai chuan aril ro chu ron ti boi zolin zalen taka kha chen alo chena thin in le chung kwa chuan englai ma khan zalen ni lovin achezia in kim mai chu hidden camera manga lo lak ruk vek thina ni ti a hriat chhuana chuan ati thin rim ema wangin a oma chuan ron no tut ni hian a hria a nima sela emergency service han call ngal tumna chu ani lo ba ka ache le dan tur po chu uluk taka duan emo po chu atum lawa a thin rim na chuan a ner ema film taka in ngai to theilo chuan folder sang chu a hong kim ta bara thalak chu delete mialin backup emo duplicate emo lo om pal the song po chu a zong zela a delete ta ngau mai nima sela chutia thalak delete rengot chuan a thin rim na le thil thleng da chu a ti re thei to chong si lo awaya no re hlen tir na tur chu angai to na satamaya heta hian wani thlak tak mai in external hard drive chu a mule ta hlo mai chu rang takin computer a chuan a vidlu takngala
arin ang tak chuan chuta chuan thalak clear folder lian sokin alo omle cheu mai ti chuan avaya delete le ngal vekin hard drive chu a phoi nuwa a chia dar ma zong chuan manro ri thatak mang chuan a chuta burbura chutia a chu som nuwa chuan tu ela tuam le in pona bol hlo ma chuan a pai zui da maka chumi nuwa in chunga chuan lut le in engtia malak chhun som tur nge enge ati le masak ber tur ti po shelo chuan chuata a thuta wangwanga a chung kwa a himna le arin ngam nia alo share thin nge mai chu alo share thandan ang ni lovin rin ngam tlak lo le a chebel zong song lo en tha lo chin che vek tu alo ni reng si chu a thil mo chha chuan a sokna in atina ngoi maya a chung ri la chuan thinrim na chu a in mung le top top ni bera sha in a khobel chu ti chia thian om ta vek ni hian a shito ani ti chuan khatia hard drive a mo chwa le zel nu a phe ka chuan a thinrim na chu obbe har ati to in zani se mo thel mai chu har sa ati ta emema atom ngel pu in amu hil thei hlol lo amai mi chil hlek ta chuan a thala khau kha ami thla chuan ron langhal choi choi in angai to na chuan a taksa chu amarim ti na tilawa chu sak ni mai hian in chia a chung angai to zel na chuan kyan san thelavin angai to ngut ta chuta chuan toma chuan a thala khau chu en thinin computer a khan a save thlapa pumkha le chen kha chutiang chuan alo envel thil ani om sia ti te a han ngai to thlen phe chuan asade upup hian in chia atan khan khoilai mun ma kha private alo om mang reng lo chung zong song a hria to hnuwa zong in walfaya rele mai thei tur thil ani to si lo von thi phlur khopa ai no po chuan aril runom lo na chu ano je thei der si lo dar thalanga ain in a piang la chuan mi tu emo hian lo en reng ang mai hian in hria in engkim mai chu adik thei to lawa chuta a che reng da chu ngai ngam taka chet po a thei to lo in thlak reng nia in hriat na chu anei tlat to a rel runwa min om the reng ta lo ani ti chuan chu thil chuan hong ron nei ta zelin thil reng e chak na po anei ta lawa cho angai to ringot po chuan a pom cho ti de hmul zela hria in a e lui the hlol thin lawa a rel ro te chu a nge lo ba ka thil hote te a chuan a phok le ngal vak zela chuta chuan kong khar lama pen je hlek le holwaya pen je hlek tak ngel po chu hlo oma chuan angai zung zela engtik lai po a lai te chu onin kong khar kalna rirek a omim ti te angai chang renga chhun lai a tak ngel po chuan thamwangin a om thei to lo ama chu ti na ta a om to ni tlat te hian a in hriat ba ka ngoi rengin thom om hlek a piang chu ngun takin angai thla a ri hlek a piang ama atina tur ani emo ti in alo hlau ringo zel bok ani eti lai hian angai to na chuan thil pakhat se omin toma khan thala khau kha a mu chuaka ati chhia ni ti a hria chwa bai chuan angai dam don ho lo ti chu a hria chen em wangin engpo ati she don lo ti chu a hre chiang hlia chu lawa kha le chen alo chen pui to ani bang khan toma mi zia chu a hre chiangin a do dan anga midang control tur chuan ti she ane ngai lo sia ti le ama chunga ngei po do te ngai sak deu anga lang sia a control na sa thin zia chu a hre chiangin a hun lai kha chuan ama ben him adu awanga chutia chia chuan alo ngai ve mai thin kha nia ma se tu na ero chuan thil chu chiang takin angai to thiam to ani eiba ka hian tlailam alo ni vele anxiety chu aron sa zol ta china chumi tin sia omnan chuan jeiti chuan toma garasa a mo plastic se chu la in a khuma chuan a kham phe zongin a pharveka thil om jenei phe chu ani shan nem lo ma se amali ama in himna aril ro ti nomnan ative mai ania atan chuan muthil ber chu a ho phor em ema amut ve puin thomno havekin light a on eng kulba ka chimte chu a humran boka chutiang chuan zan khwa in a ko chuan chimte chu a thla ngai mi ulo launa chuan azim boi tla wangin thil tak tak song to na po chu a thlia sang thei mi ulova chu mai ba ka toman a thil ti te a hria chwa hun ne a thin rim ron thokun tur ngai to na ringo chuan a ri ro chu a lwa kha zawa launa na men lo chuan tuam rangin chu chuan mo malin engma ati tir thei to tla hlau mai ani nima sela ngai to na fi mang theilawa chutia omngut ngut ta chu aril ro chuan boibel lam apan ta sela engemo lo thleng tur laka lo in veng ang te hian ai ngei to a achang le lo ngak top tu nge kani don chet lam sa zok to ti te in a han in ngei to le ri boka chuti te shepa hun a man chauta ka chuan
phim taka thil ngei tua theidin hmuna po ding to heklo le malak dan tur chu adwang taruk mai nima sila ama chau chuan ati fel theidon lawani ti chu in shia in a mel sha tha po ni lo partia voi khatchia ala mo mi pakhat chu awa be pop taroya ma se chu nen chuan thian ani lawa in shia chena la an nei heklo phone number ero chu an nei ton ani deuh thlong thung ma se chate chong chuan awa be pop thawin ma se stoite a hian pui angai thu awa shil mol ta topa nima sila aron reply tlatlo ma se chu sin reng ma se aron chan miao lo awang chuan je ti chuan lo ngak zelin darkar aliama ni aliama nima sila message mureng chung chuan chu pa chuan aron reply tlatlo chu thil chuan je ti chu ati sheumin ngai saklo nia in shiat na chu apek bel chata a in tu ma in je ti ril ro chungri la chuan engi om an shelawa chuta shetura biak po tuma awa contact om chun la chuan aron reply do tla si lo nen a hlo wange aron bi pop pe lo ve satlia ti la chu shiat ani tir si lo ti chuan tu ma bi pop lo chuan om zui le tangi ngi a chutia mani oma thilni lo lo ngai to reng renga a hun a man le ta ka chuan a ngai to na chuan a thalam hoi lo to tul tulin a thok loka hardware dora chuan a kaltanal nala chuta chuan ale yang ti po engine ngai lo thil hlir chuan a bazar bek chu a khata chun mai damdoi mi ti roi theina chi te sawar kartin te shui te kotkor te a thin chu a phudup dupa poisa petora kheser awa panlai po chuan chu kheser chuan makti mel deuh hlek hian a thil leite chu alo mel renga a mairo chu engma a soi rilem lo poisa pe in ngoi ringin dor chu a chhasan leta a ngai to na chuan thil pakhat lo omin lodam chhuak palta se engtin nge ni ang te chu anita ani le chuan chu zana chuan je ti chu akara thu in ain ngei to wangwanga akal san mai don nge hoi kir le to ngai reng reng lo turin mun dang daya ain khal chhuak zok mai don nge ti te a ngei to a ma se khonge akal chongang engma ro man lok na ane si lo toma han bel mai tur la chu a she der si lo bok nen lo na chu lo chu ama nei to ani lo ti chu a ngei to tel lo the si lawa tlan chia po ni se to ma chuan backup copies alo la nei ro rengang ti te a hlau ba ka a mo chu aya rap thak zok tak tak a tak sa thup lai reng reng om lawa ala na te alo la nei ro kia wanga chung mang te chuan ama chu ala vo ma yang ti hlau na te anei boxi aril ro chu ain swal ta bab pa atopa chuan aril ro siam filta ma se chuta a che dan tur chu a do dan ani bi khau lo mai chuti rol chuan a thil mole a hria to te kha ano je thei to don lo ti chu a hre chiangin azamin a hlau thong ve ngoi ngoi thawa ma se chuti anga dam reng chu a tor thei chi ani to tlat lo hei bak chu kong dang thlan tor a hre to hlol lo ani bere le chuan December ni somthum pakha chi nga chuan je ti chuan rehabilitation center toma an enkol na hmuna tang chuan toma chu wa pick up in atlan chakwak lawa a ma deuluk po hian mani le mani in tina tumin alo che to a ma se chuti chung chuan doctor chuan oivar scientific chwa alo rem ti sak ta lawa toma bungrua vel te chu je ti chuan la khom ngalin in lama chuan a hrai hota a toma chu ama a chebel tur chuan a chaklo ema wangin kong laka po motor chunga chuan je ti chuan ama rin chan deuh hian a thutira in lama po tomata na chetvel ol samnan ti in amut na tur po in chung chhawngai lo tur hian nuam taka in hnoi lama chuan a siam sak diam ba ka tui damdoi lukham le amomo tur ho po tomata na lakol sam tur hian engkim chu siam rim bekin alandan maya chuan adwat mel hle maya nima sila je ti chu tumnei ranin chutia che chu ani reng si ti chuan khatia toma rehabilitation care atanga a chwa khan doctor ten damdoi e chun som tur pe in chu chu mo thil na damdoi chak thatak mai ani a chuta je ti chuan a effect tur she ranin chu damdoi tam tham fe mai chu toma chu pe in chol ha dam wangwang imamo a hi e ro ti in ama ngai sakwanga pesok ang chuan ai tir ta a toma po chuan engma soinoi lo chuan alo e ve ngal mai boka chuti lai chuan je ti chuan damdoi na na a thau hon tur chu lo ngai chang ranin toma chu alo en kara chuta rei vaklawa damdoi chu ron thok tanin toma tong chu riat deuh ni ani ang hian om ta a taksa chebel po chu among rai mai darkar tampo thlinglawa chuan chet po che thathei lawin om ta a amit ming te po chu dawa diar ngarin a thodeu ko kok boka
anun chu lanung ma se engma ati theido lo heti lai hian abula jeiti po chu la thu in engma shilo le ti theido lawa toma om chu alo thlir wanga a mela chuan khongaina emo launa emo po hmu tur om lo achung kwania alo ngai ve thin abulmaya engma ti theini to lawa om chu a en tarenga tona chuan ati dur ang chu ati to a lak liet emo rilro thlak le emo a theido lo chu in chung chu re ta chiapin thinjim angri emo in chwa chal thom emo hria tur po om lawa toma chemia lawa a om mek le jeitin ngoi renga a thlir lai enge ati le ang ti ngai to mek ta chu anita ani ti chuan toma chu biak tlak ani talawa amala chu arit na samai si mani chau chuan engtin ma anin chunglama chuan apom lu theido no ni ti chu sia in jeiti chuan puitu tur chu angai ben chan le ta a chuta chuan mi tu emo text kwalin ama sabira chuan mi pakhat alo ko ve zoi to chin awa text phota chuta chuan message pa ngai tak bathonin ka pashon in chunglama min swailu pui thengim keima chau chuan ka zolo ama hi ala chaklo sia awatia chu pa po chuan lon chang to batin puitur chuan aron kal ta ngala ma se aron thlena toma din hmun aron hmu cheng che chu ading deuh ta chot mai toma chu engma she to lawin a ke te chu a soi nuanga thilpa ngai ni hian a she thei tlat lo ma se che ti chuan in chunga min han zon lo pui phot mai te chu bak angai lo ati tlat mai si te chuan chu pa po chuan ron pui be ta in toma taksa a han to te chuan toma chu engtin ma a om lo ba ka awm dan le a khoi dan ang chuan alo om top ringot ti te a she theya ma se chumini atang chuan chu pa chuan kalsan ngal de in chumini atang chuan jeiti message reng po chu a reply du talawa amai ro chu jeiti chuan midang no pangsok le chinchang shilo deuh zok chu a pi pop le ta a chu pa hne na chuan in chung thil ti tur engemo awmo wanga poi angai thu awa soi thunga nima sila chu pa alo thlen chuan chuata chei lawa pa pakhat lo mo reng le jeiti lo om dan a hmu chuan nuam lo ti na chu ani le tatlat mai a pui du bik talawa hetianga nga hi chuan ka in nam hnoi thela wang ti in akal san be le ta dai mai ani te chuan heng mi pa pahni te hian thil fel lo engemo chu awm ti an che thiam nge an jing helve ve niang le nima sila emergency service call emo midang te shil shat emo na chang kha shelo ve ve hlo thungin pui ero chu an hnial ve ve satlia kha an ringota chuti lai mek chuan toma lanung be tok engma ti thei to lo tran pui ngai em chu jeiti bula chuan an kalsan le top ringota toma chu engma sei thei to lo le chet po che thei to lo ni ma se ala thimiau si lo har sa ti mel tak hian ala thove tok ka aril rulam chu la har ma se ataksa chuan engma ati thei to si lo ti chuan midang puina po zong boi to lovin jeiti chuan toma chu in chunga chuan a thei top choin a hnuk ta a dar karfe abe nuwa in chunglama chuan a hnuk lo theida shama chuata chuan toma chu chelawa mu rengin abula la engtia che chunzom tur nge ngai to pa in jeiti la chu ate kwal char thung ani ti chuan zan alo rei deuh nuwa ti dan tur chu angai to chuakta a chuta chuan plastic bag la in tomalu chu atom phui tatlata heti lai mek hian lo beile turin engma toma chuan ti thei nei to hek lo le jeiti ti dan ang chuan alo om top maya chutia alu plastica atom phui tlata ka chuan a tho chu ron mong tialin jeiti chuan ngoi ringin a en kar boka chumi hnuwa shui lali in toma ngonga chuan a chip theyang barin a vet kwala arek zuile ta ani toma taksa chu chelai om talo heti chungzong hian jeiti po chuan tongkam khatma chak chok lovin ati tur chu ngoi ringin ati molmol mai boka ti chuan atuk zinga toma rong chu akara dal in puana atom vek ba ka uluk takin asuya kar hnunga chuan da in kar kong khar zong chu a khar phui ta veka kholum ni salutuk noya chuan toma rong chu kar chunga chuan dar kar tam tak chu teng chuan om tira ama jeiti ero chu in chunga chuan la omin engtia che zel tur nge po chu a shari mai lo a phone la chu lar e lovin toma chanchin ron ngai ven emo po tu ma anom heklawa abul velte po chu rap om lek zokin are thiap mai tlailam alo ne chuan toma taksa chu la chhuak le in anin hnunglam bungra hlui andana chuan a hnuk pheile ta a chuta chuan kumtam tak an khoi ngai to lo bungra hlui ho chu lo omin chu hmuna chuan toma taksa chu adali a boxe bombel kara chuan uluk taka zalin bungro chenoi then kha chuan a khu nana
a hnuaiah mihring ruang awmani tih hriat lo thei tur ang ber chuan bawnglo che ho chu a dah beka chumi hnuah inchhung lamah chuan lut li in kawngka chu a kal suita a atuk ni leng chuan in chu chhuahsan mia lovin phone call le message adon reng po chu tuma a chang du talawa tuma in zona po an ron zot lem lo bok ani chutiang chuan ni engemaw za chu ralin tomala chuan tuma a kontak hek lawa chu mai ni lovin rehabilitation center lama la chuan ale ta hek lo amai ro chu hetiang hi thil thleng be fo ni in andam lo en kol te hi a hun aya tlaya an ron let be fo wang hian chu center a thok tu te po chuan thil maka po an ngai shan lawa ma se ni thum lai mai aral tak nuwa chuan an ri ro chu anom lo ve tan ta deuh hleka ti chuan tuma abo atanga ninga na chuan che ti chuan emergency service chu ba kol ta nge in chuta chuan dam rai mai hian an chung ko thian pakhat rehabilitation center atanga chuak hlim hlol chu a en kol thule chu adam lo en kol chu aina darka rei vak lo om hnuwa a chuak aron let le tarek reng lo angin awa soita a heiba ka hian angai to thole khoyangi akalang ti reng hantin zon tur po a hriat lo thute a soitel boka ti chuan chu kol chu mi bo report na official anga ngai ni in officer te chu jeti in lampan chuan an kal takngal pata chuta chuan pona jeti chu lo omin polai tak ma se veini ti hriat taka lo dong songin thil om dan po chu a soi ngai ang khan alo soile maya police lam po chuan chulai vel chu an han thlek thok nuwa chuan engma thil dang lam emo mi thanla deuh emo an mu hran lem lo a chung zong han dap tur hian waran an nei lem lo boka le chuan jeti chuan toma pian zia le a thom no hak te a phone number te chu shil in officer te chu a pita a atuk lama chuan police chuan damdo in lama thoktu te hnen atanga kol dong le in toma chuan damdoi le document poimo then khat alak turte aron lalawa in a phone po biak tlang thelavin nengama chen chu om to ti chu aron soita hlawa chu thu an sha chuan police chu an ngai a thalo tan tariau mai te chuan atuka jeti chu aina chuan batlol in tun tum anin biak dan chu a hma angot kha chu ani talo deuh hleka a hma kha chuan velfai tak chi aina omlo le dam thlap khan alo chia aw khani a nima sila tun tuma iro chuan chutiang chu ani ta tlat lo athu soite chu in kaldeu nok in tun hnaya tomaniana anin biak pole polo chungchang vel an zote po chuan anin message na vel chu adilet biak to thule ngai tuana le nun thar man adu awanga chungte chu delete ani thute alo soya nima sila chu zona a chan dan chuan investigator terel ruwa ngai thatlo na chu atu belta so mai ani ti chuan atuk leya search warrant nen police hote chuan jeti in lam chu wapan le in dan phalna hnuaya thlap jeti in le avel chu an dap ta ngala ma se tharum thona hnu ma an hmulo mai pi alama in chei boina hnu ma emo thisen emo po an hmu heklawa chuti lai mekin jeti po chuan nin hmel le chau hmel tak mai hian an zo na te chu toite te a alo chan ba ka khoya nge to ma chu aw mangti a hriat biak lo thote alo sei ve boka in hnung lama huana bongro hluile in sakna bang bongro them om ho chuan police mi chu ala shan lem lo bok nen abol loka te chuan kalin an kalpel mai hloma tu ma hnai dewa han en chian tum po chu anom shan lem lo chutiang chuan engma ma sona po om lem lo chuan chulaya an thil zon chu an du tok taringota an ti le ma bak chu then om vela camera footage check chu anita ani ti chuan chuta an en fiana chuan camera pakhat footage sa toma bozana takhan jeti ina chuan car pakhat ain khaluti an mu theita a heiba ka hian a hnu dewa mi tu emo hian puana tuam thilpu in garage atanga alo chuak lai chu aron lang boka nima sila video quality chu a cheviau thung chuti rwal chuan thil fel lo engemaw tak awmani ti rin theina khop chu ani thaumai chu vele police chu K9 anti ui sathiam ti nian jeti in lama chuan an le tangata ui sathiam chuan in hnung lampanga bolhloni om tak in tiang pum lam chu panhngal ta chatin investigator te chuan chulai chu an panding takngala chulai an han hai hnuwa chuan bongro hluirem khom chunga carpet mor lam lo lor hi lo omin chu carpet noya chuan puana tuam mishing ruang chu an va hmuchuita ani chu ze chuan thil om dan chu aron shil deuh tarwak mai ruang an hmu chhuala hian jeti chu in chunglama chuan lo omin officer chuan pona lo chuak tur hian han shila atira chuan jeti chu makti hmele an thu soi chu hriat thiam lo hmel deuh hian han oma
chu mai ba ka ruang an hmu tho an hrilfia hnuwa po a hmela chuan makti na emo hmu tur awm lo ba ka han chi aina emo ta emo po chu anei lawa angoi mak ringot mai ani ni chuan mi thi chu to miri mena ani ti fin fia ni in ataksa te chu lo troi chhedeu to ma se a thom hno le a pian sia tang chuan ama ani ti chu a hriat theita thowa hemi hnu a hian police officer coroner chuan a boni la la khan a thi ani ti chu a ron nem hnit ve ta bok ani ti chuan heta tang he chuan camera footage atang ringot ni lovin a taksa nge physical evidence an nei ta bok ni investigator te chuan zait in pumpui chu an hung ngal ta beka hei mai ba ka electronic bungrwa ane ang chi ho song song so lak pek ni in message a delete to te po chu an recover le vek boka tuna chuan zait ti chu witness atang chuan suspect alo ni ta thunga chumi hnuwa zait ti chu police station lama shoi wat ni in attorney omlai chuan zona te zo ani boka ma se statement pek chu adu tlat lo thung toma chu engtia thi nge ti a hriat lo thole anin kar chu a chiat ngai lo thoin ala tangar ngar maya he mai ba ka forensic mithiam ten evidence an thei ang anga an lo la khom lai chuan investigator te po chuan JT phone lam chu an lo check be boka chuta chuan JT mi tu emobia a toma in chung lama zon lo pui tura a zon na bel chu mo chhuani in chung message lo dong tu ho zinga pahni te chuan message chu an don ngei tho chu an non confirm ta boka chuta pakhat chuan thil dik lo oma a hria ta wanga akal san thole pakhat ve thung chuan puipo apui e ma a akal san le dei tho chu an non sei ta be be ya tin JT note application a chuan a thil le tur lisa alo da chu mo chhuani bokin chuta chuan kotkor shui bleach plastic light i belte alo oma in receipt le CCTV camera footage atang chuan chung thil le tura ati ho da chu toma thi mani khan ale ngei ni ti hmu the ani ta bok ani emi hnuwa hian laptop chu an check vele ta a chuta chuan internet lama damnoi chi kha zolpidam na thodan nu ma langsara no chha silawa thi pui tham ni tura engzat nge e ngai ti te lo sarchin chu a history a chon chiang takin alo om keu mai boka amai ro chu tomarwang an hmu khan a thom hno le thil danga chuan ama toma DNA hmu ani thunga chuti rwal chuan toma thina chuan in hnam hnoina engma ani lo tho soima se toma lu tuamna plastica ero JT DNA hmu ani vele tho thung eba ka hian phone data lam chu an check le ta a chuta chuan toma thinia khan JT chuan rehabilitation center atang khan awa hroi chuak ngei ti chu confirm ani ba ka motor a khal lai mek po khan message a thon chuak nol ti chu an mu chuak ta boka chung message singa pakhat phei chu thu boi ngei to na po khan poimo tak chu ni chhauta nge in ka kota omta e plan ang thlap in thil kha akal zel ti chu ni a hei ba ka hian autopsy report a po engma lo be let emo in chen awanga hliam om thei ang chi po kha pakhat ma toma taksa chuan hmu ani lawa nima sela zolpidam tamtak taksata na hlom thamjet mu ani thung tin thochama thi ani ti kha hriat ni in medical expert chuan toma thina chu ataksa ina azolo khopa tam dam doi ai ba ka thochama siam ani awanga thi tin thutop chu asiam bele ta a heta hian investigator te po chuan toma thina chu accident ani lo ti chu an jing thlel ei to lo chumi ni wang chuan an thutluk na po ngun takle film taka ngai to ni in plan fil thlap nuwa twal thana ti in an chin chha zuita ani te chuan district attorney chuan dan pa ngai angin JT chu twal thana first degree criminal homicide angin achar sta a digital evidence te mita muto witness te thu sei te le expert sang report chu telbek ni in an trial chuan mitam tak bing aver mai ba ka adar chakle renga chanchin bumi te po quadroma chuan ron thu ve thapin zona le chana ane te chu ti chhuak ngal choi ania chuta chuan JT nung changle om dan chuan mitam tak ti atitamin in hnial na po atam pha biao nge ani te chuan prosecution lam chuan evidence sang message te thil le na receipt te toma thi mali a thi hnuwa JT che dan song te mang chuan tran hmun an siam ta heti lai me khian defense lam ve thung chuan JT chu victim ani tholo soin kum tam tak toma chuan a control ba ka aril ru te asuk sak thu te kal ngai na shilo le
be sei ni thilo khopa adan che phial thu te soin chan an lo kho ve thunga hei mai ba ka je ti okil chuan plea deal siam bokin shemna nep jok zeitina a hmu thei don chuan ati swal then kha chu apomanga ma se dam chunga lungin tan tir chu an pumpel tir ve thungang ti in ngenna asiama nima sila prosecutor lam chuan jeiti okil te dil na chu lo hno sakin ana thei ang ber shemna hmu tir chu an du zok tho an soya chuta jeiti chu a top na na ronding chuak le in athil ti a khan in thiam lo na ani lo thole oya ti ber zok chu atlai ma a alo in thiar fi hlim mai lo kha ani thu aron sei ta bok ani te chuan heta an child na hian kar khat set o in ngon taka an ngei to hnuwa rorel tu te thutluk na po chu hriat ani theita a jeiti chu thiam lo chantir ni in chhualei lok po phal sak lo dam chunga lungin tang tura ti anita a engang puin lo torna sa in aril ro lam na sataka control le thlok suk sak lo ni chin po ni se akuta thutop na lo in pi ve ngo turin jeiti khan dikna anei lawa thutop na chu dan hnoya dan phalchina siam tur ani ti in jaswan aron sui zui nge nge ani hei mai ba ka prosecutor po in anua angai dan chu ron sei vele in jeiti chu aril ro na sataka hliam sak ani a amirin em le apa angmaya alo en chin khan arina te chu phasanin ril ro hliamin ada akhong I thlak ema amai ro chu chu wango chuan dan pela che turin dikna ani pha kherlo ache zui dan hi adik lawa shemna chu a hmunge angai se ani ti in aron sei ve ta pok ani ma se jeiti okil lam ero chuan shemna chu ngai to thatle an dil le ta a chuta anni ngai dana chuan jeitin ril ro lama liam na satak rei tak alo tor to de chu po chuan an ngai pui mo tok lo ni in an shia po thutluk na khan in hnial na chu a chok chok na se mema po chuan ati tur dik tak ti in dan po na che na reng reng chu shem tur ani mai dan lawa che te shem ani lo chuan enge dan hi a so tang ti an oma chuti rwalin mi chen khat ero chuan jeiti chu lo tan ve thungin ator thelo khopa mang angle ril ro ha siam ani a atan ti ngai na dang aum ngang bik lo ani kha an lo ti ve boka heti lai me khian detective zinga pakhat po chuan case ka khoi to zinga she om kala ti ber pol ani ome ator na te ka shat pui ve ve ka ma se nunalak ero chu swal ani meu box si ti in an interview na asoi chok ve hial ani ome te chuan thlainga mozat aliam le tia chuan jeiti chuan appeal adi le ta a ma se chuta po chuan thutop chu thlak danglam ani ta chawng lo chhualei lok omlawa dam chunga jail tang turin jeiti chuan ahmalam hun chu amang zel ta ani ole khati sum kha tun tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in no se vele chau don ya